Khaile Geronimo channel crime video thara lo chuak le ta nuchina kan tran main most play epi kalo mel shet tir lo kang cheu Bengali superstar Kushani Mukherjee na ron chup chuania tuna hian most play in register tan athlonin cheng zanga don thea game chi sang sang mangin nitin paisa lak chhuat thei boka phone pay le gpay mangin olsam takin paisa dalu thei bok ani most play in sign up nuwa promo code tan spin 80 mangin bonus don thea tin most play app download hian cheng zania don thea Facebook a review in cheng zani danga don le thei bok ani affiliate member tan commission za somnga om boka registration tin chu comment section lama a link tania in register tan cheng zanga adon the he video hi entertainment le educational purpose tan ti ania miril rushoi koizong le tharum thona promote tumna omlo tin achunga thu te hi internet atanga la khom anie kumsang ni pakwa march ni somparuk tlayania Hertfordshire Police Detective Sergeant Ain Sigaria chuan anina zanria eimeka police le van tlang tana venim na thoka misol nu chuile poi khoi tu man chuak turamin petan chuan choi chung pol man lo changom tiron lang chiang le ta an hun puilama tangin phone call mak le thin thong tak mai adonga an chena lo lampang dai mun pakhata mishing bob velam chau an char thu an ron shil riap mai chu thil chui na thok tura rawt zinga ama chun ron tel hi lo nia tol thana le poi khoina dang dang chu alo chui fo to a tol thir wang po voi doi lo lo hlom ve to ma se mishing bo phlang ti ringo thi chu atan po thil thar ania a choi po top chiang ve viau turanga yang ti chuan rang takin chu thil dang lam takan charna mun lam chu an ho tu pa tura rawt detective superintendent Michael Henlon hovin an pan pheita ani bopan charna mun chu kotart khua tiania he khoi thingtlang khoti takte nin mishing cheng zong po zaruk chuang or chawan nia mun thoveng le re roi ngaina tan chuan pemluna tura i tom fashan mai hi ni rewa a khomi puite point kan khoi chu nuamania anti ve thlotani chu khuwa huan nei pakhat chuan a huan kil khat kong sira bek pakhat lo om rengi a hmuwa chutia bek tharlam deuh lo om reng chu makatin min an thlau pala ni te po a ring dewa a chunga han keu chuan polythene thil fun dakte pa in char thlap hi lo ma chu thil fun chu han phel nak chuan rin ngai na po a hriat haulo mishing bob tan bun hi alom reng maya ti chuan police te hna aron hriat tir ta ani nutsui tu de chuan chu thilan charna mun le avel chu azau theang berin mi puitlo po thailo turin an hung phui ngala an thil char chu eng tiare nge chulai hmuna chuan lo om to tian shelova a che vele thilom shim shim chu ei tur fun na kor atanga zial bung thlengin thil poimo to pani thei ti shein an veng uluk ngal hleni an ril ru chungril taka chuan case all sam takani don lo tian hrethiam ngala tina tak sabung dang po chulai chevela chuan an char thuan don le vat ringin an beng an chikar renga ma se chuti mai chuan report tharan dong talem lo ani crime scene tang evidence poimo ni the an ngai an la khom zong chu uluk takin an khung thaveka chin chena fel tak nen laboratory laman thona chung an thil la khom thanem tham taka tang chuan eng chunge be seom deuh beranga enge endik masak chiang ti ringot po minaran tan chuan hriat thiam har ngotang andule ngai poimo ber chu DNA evidence mo fingerprint mo chemical danglam bi ke mo tenia chubaka nuchuina konga chuan enge ti masak tur ti hriat a poimo hlebok chu tiang ngai to na ne na han chu chuan chu bob chu tu bob nge ti hriat chua chu namasa lo ni lo theilova tu ke nge ti an hriat thei chuan poi khoi tu hriat chua po all sam sotin an ring ani tin an victim hre chuak tur chuan atuam na polythene le an khung na bek te chu a poimo viau boka an evidence and dik tu tur sara thir kelin a han bel chian phei chuan atuam na polythene char khom na ta na man dak te chuan amitala ngal viau mai chu thil charna ban lama chuan kut je thla lang fia duin a cham rei du hlea tin aban lam khoi nuwa aban lo lam han khoi le poin
kudzia lang chiang du viau bok ti te tin man mo thila chuan dak tape chu se thler mai arem changin ola chu tianga se thler lo ni hlau chuan chil le DNA evidence dang nu chena chance sang hle ti te po a sha chianga an van nei hlau chuan an victim identity mai ni lovin poi khoi tu po hriat chhuat the a in be se ngal ani ti chuan an ke bung charte a tuam na bora DNA mu be se sampun an lak te chu laboratory lama anen dik nuwa national database lama amil poison turin an thon ta chuti lai mekin an nin a tuam na polythene le bag te chu uluk takin an lo zir chiang ve mek boka atira be se ne nei sang ang ring viau ma se an thil en dik chuan han war war na tur thila thlen ta tlat lo fingerprint emo thil dang poi khoi tu chui theina tur thil mu chuan nei ta hau lo maya chu da tang chuan an poi khoi tu zon mek chu mimol ol thuak thol satlian ni lo tian hre thiam ta forensic lam ziarang le kalmang po sheve mani nu thup thei khopa film khurna chang hriani ti ngai danan nei ta ani chu ti rwal chuan laboratory lama an tho chuan ra thala chuari lo ma se amil poison turan thon mek an victim DNA chang chuan tunge ni tak hriat chhuat thei an line be saviau thowa a mai ro chu an database atang result ron chhuat chuan amil puyom lo tiani le tatlat mai nu chui tu de tan chuan nual roi na thamatlinga chuta abel cha turin chumi khuwa mi sang sang an kom kol te chuan eng thuro pui ma sei turan lo nei hlom lova tu ma in tun na ya motor rin lelom dingemo mishing rin lelom deu background nu chia tu ni thei om lo muemo po an om lova chu wang chuan an ke bung char po chu tu ke nge tian la she chuak thei lo tluang zela tu te mo in khomang mai in an kal lama in an la hlok chuang hlek lo an victim tal chu tunge ni ti hre thei se chuan poi khoi tu chu eng tin mo chui chu mai ponin be sei khania chutia an be sei masak thil te han hlo cham phak ta ka chuan an maya wang lo sot viau ani chutia thinlungui le chawa ruma nom lai chuan an thil char lo en dik tu ne na chang chuan thubeng war thlak ang reng deuh hi an dong ve ta hlau maya ani chuan ake in zai bun na muam ma chu a fel file le ti ron soya a zai tu chu a pro fair rem hle ti a thiam ngal doctor emo mi zai lama thiam na nei mo ni lo vek poin ruang chandar lama ton hriat nei tak sa sa te motal chu ni aringa tin chu ai rap thlak zok thil om thei vele bok chu an mi sol chu hetianga mi thale chandar hi avoi khat ti na ni lovanga ton hriat lo nga to wangin akut nu lo mam hle to te ni phei chuan ruang zon mu lo tam takan om don ti na nia tin chu tianga ni nga chuan asim thu don lo ti po thil chiang sa nia arang theyang beran man chualo chuan choi lain ke bung char news velan dong le no lovang tia soi theilo ani ti chuan ke bung an chara tanga ninga nuwa nu chui tu re chuan chanchin tharan dong le ta nol arenga ke bung an charna tanga darh chan ve chuang tlana om Witham State khua ban bung an char thuan ron report le tarup mai nu chui tu re chuan a ma ke bung an lo char to nen khan mi thu mun ani an ring ngala arab thak zonga ngai to phei chuan arab thak tak zeta chuti rwal chuan an nu chui na konga tangkai thei tur thil thar mu chuan shim shim chu investigator de dan chuan alomum na chen pom ve thowang chu an ban char chu ban velam pangania ke an charna munang deuh thovin thingtlang khuwa kong sir lang lo laya lo let ngu tringota a pai tu chuan kar tlan paina the chuak ani mel khop mai an ban bung char chu muldeu thur dana mi pa ban ni nge in alanga mingo ni ti hriat boka ma se khoilam thla nge sap nge vai mingo nge mizo arab lam mi nge hispanic thla ti velte chu eng ma hriat thei ani lo chuta fingerprint lak thei mi lo turin akut bor chu lo in tan mak mai boka an mi sual pa chuan a thluak a hmang ve det ti chiang khop mai ama ke bungang thokhan a zai bun na lai chu a fel fai le pe khop maya a vai khati na chu ni theilo ti chiang tel mai tina eng zok ngen pai masak
ke bung nge ban bung ti po hriat ani chuang lova ati tu chu aturu em ti bak engma thil poimon hriat bel le ta chuang lo ani nu chuina tura an panro nei poimo ni thengai masak ber chu motor ke thla ania crime scene pani an nei to chuan motor ke thlan mu ve a chungte chu motor pakhatami niam ti te engang motor nge chin china tur le danglam na bi ka neem ti te chuan en fia masadon ani nu china hian motor ke thla te forensic evidence poimo le thaber chu ni chialo ma se a fia dana zirte a motor ke zirte in trangkai takaman theni chang oma fingerprint deu tho a trangkai chang polom to thin a motor ke tharlo dana zirte a common le mon lo dana zirte in a trangkai na trangkai lutuk lo thea chungte chuan fiaturin a thalak baka plaster of paris mangin anan luan ta ti chuan a char nuwa thatakin anda thata phot ani ke bung le ban bung ronda tu chu mita mutuan om mialo ti chiang toa chu tiang bokin cctv footage pakhat maom lo boka misual zon na chu akhir danangan rem khop mai avel nai mien kom kwalte lain soizau turan sheder box silva atak sabung nu chiana la chu lang sar them em mai le ngala han thuruk ei pom lo min lo ngei se du ti chianga chu ti chung chuan ada lai chu tu mai nan mulova rin hlel tur tak ngel pon nei theilo ani misual chuan man chua poi ti vak lo ti na ni thengem nge nu chui tu de chu aron tham lo hle ti na zok ani lo poin chu tenga lang sar taka nu maron nu chia kherdana nu chui tu de chu kongdang shwai pe na tum ti na ni thengem ti te zo na poimo takania a chana shatur chuan an beile de fat alangai don ani chu tiang vel ngai to bak ma so na ti tham em an la nei ma chuan thulo mo marap thlak zetan shele ta thulo mo marap thlak ti zo trong police te chuan kan lo hel man viau mai thea ma se hei hian a shil fia chiang tlat siani ban bungan char changa dar kar somli pareteral nuwa an charna changa marlam mel za zeta hla hian luru tharlam zet mai avun le ti sa zong hle fil vek hian char thuan shele tarup mai nu chui tu de chu report an don na hmuna chuan an vathleng phei ngal vata luru an hmu na hmun chu a hma tak sa peng an hmu teang bokhan lo bula bok ania adang lam na chu misual chuan avun le ti sa pakhat mom lo khopin avel fil fai vek mai ani an case chu arap thlak rem boka chanchin bumi le thuthar thedar tu de tan chuan zan mut chin san phal chi poni lo thudi ka changa thil ni mel ti vel thlengin an ziak chuai renga mipui ngai ven ber ni miao wangin a shal tla tur ni an hriat to phachu adik le diklo po ngai to lovin an ziak mia to mai ani chu tiang boruak sobul bulkara chuan nu chui tu de ve thung chuan phim takin ngai to nan lo seng chara an luru char chuan an en chian chuan lom ruk deuh nan nei ve theita misual chuan a ha lo khong bal lo hlau maya an van nei chuan chu victim chu a ha tangin tunge ni tian hre chuak thei don ti na nia an tan chuan a phurom ve viau ani tin misual chu a che sual ve ta tin te pon ni ve thei boka a ma che dan ati sa hle tele a kut zung chang mor tan te kha nu chui tu ten a victim identity chuan hriat chua theilu nana ati ani chuan hetia a ha thlun lova nu chia hi ati sual let der dona tin a chet phel bulchan na lo ni hlau phei chuan nu chui tu de tan na thol samsot don ani a mai ro chu chung tak sabung sang an charna mun chu ain kar hlat hlom hlea khoilam mi nge niang tia ringot po ngai dan siam har riau maya khoi khuwa nge dental record chu zon chianga khoila clinic in nge lo kolang ti chuan an ngai tuana ati buai viau ani chu wang chuan chulai khole a che vela mi bo report an kol zong ten an highlight ta top maya chung report zinga chuan an taksa char ni theom ten an thlang chok ta ngawa ti chuan chung ho chu chiang zo kan hria theinan an chung le khatten kom kol ta chara a mai ro chu an be siang ma son nan mule thei ta chuang lo
an ruang char chu mi bo report an don zinga mi ni lo tian fin fia chu zong chuan ma son na nei ve chun chu nia hopeless abo tak hop mai chu tianga tual that tu rapthlak tak mai chui chholowa ringot mai chu mi puite chuan an ngai thiam lovin hria thiam har san ti ta hlea thu thar the dar tulam lain a borok pun lun zonga thil vo khotan thiam mai boxia nu chui tu telaka chuan norna na satel tela nornat wanga chui chua zung theila ani big der boxi lo investigator chuan an thorim na piala ma van nan ma motel tian in hria nu chui na kong dik in tran na chu khoya ema chuan om tian hria a mai ro chu khoi lai tanga tran tur nge ti lai tak chuan la sha chuak zo si lo ti chuan ma son na enga motal nein besin professor Caroline Wilkinson puina an ngen ta top maya ani hi craniofacial identification an ti mai luru ringot atanga mishing melan dan siam chuo konga mi thiam bi kania heng thiam na mang hian mit khur thuk dana changte narngul om dan le ruin chuk tua dan sang sanga changtein engang mel punge khoilam thlange ti te an chu chuak thei thin ani professor Caroline po chuan nu chui tu teril ruha zilian mangan zia te chu sha thiamin an ngen na chu ati hlo tlin sak ngei tur thui na lo changa ti chuan aluru ro mga victim mel turo mang siam chuan na chu a thok tran tangal ani chutia anin na tran chho mop lai chuan nu chui tu re chuan kebung charani thu report an dong le tarup maya an charna mun chu kong puilian eten an ti sira motor din thin na bulloka nia tin mun dangang deuh chin chumi pia chu huan lo ni vele chia bok ani nu chui tu re chuan avel chu tlo po theilo turin an hung phui ngal veka a nu main dik na chu hau tak turu don tielang reng mai chol khomon na mun tura siam ti taka a che vel chu a nokarem rem hlea meizuk bungte thil eina noi buruak le thil kor tiang rengte tamem ema chung zinga chuan an mamo tak nu chuina tangkai thei tur chu lom reng thea ma se eng bera chuan nge omang tian shabik silova chu wang chuan thil poimo thei deuh tur an rin to phot chu an han rut khom tarui maya en dikringot po hau tak turu don tia chianga ma se misual pakhat man na tur ni don phot chuan tin hau tak ti vel mai chu enga man ngai lo ti chuan chung an hnom nok hon de chu amal malin an han dik tangat ngata thil pakhat te po mai palan hlau lea a mai ro chu misual man na ta na tangkai chu soilo an victim identity hriat chuan na ta na poimo turpo engman mu chuak ta chuang lo ani nu chui tu de chu an nual ve roi toa anril ro man moin an mangang to boxi chutian malak ve na pianga tlol zel taka chuan abula changaro rele chainan sheta an evidence la khom ten ending na laboratory angei chuan committee ko tarup mayani ti chuan an case sui me ka thil thlen nan te aman mo thak to ziate enge mai palan nei ti tele be se na ti sang thei thilo mem ti tenan soi hota thuin chuan rik nak lain an zinga pakhat chuan ngai dan thara ron nia atira polythene bob in funan chara a charna dakte pa khan fingerprint le DNA om lo ti chu chiang to ma se thil dang lo om theiron soin thil bana chuan lamul te po kai ma chu wang chuan uluk tak kho ani phe chuan poi khoi tu chui chua theina tur la zai mo lamule molek po lo bet mai thesin ho yen chiang chale tiang u khai thian teu guys tin idea chazek meron tho ani chu ngai dan le rot na chu than ti tlang ta hlea ti chuan forensic lamin dak tape chuan an endik chale ta chuta chuan an be seng ngein thil ro pui takan mu chuak ta hlau mai thil ro pui kan an ti hloi takna asai sang zong chuan ate tham hlea an thil mu chua chu lamulania alen bera po samzai mun lia chena mun khatang vel bagari theilova millimeter khat po tling zo lo tur vel lek hiani chutiang lamul chu thom no mul pa ngai anga la zai tang chi nilova flock fiber san ti mai she thiamol zongin
velvet puan kan tiang dewa mul thep thu bang chi hi ni tian hre thea chu tiang chu a hmula tril du hle ti pon hre sa tin rong pol lamani tian hre thei bok ani ti chuan forensic people ho chuan an thil mu chu chu nu chui tu te an hriat tir ngala tin an hmalak na tur velvet puan ang dewa mul chiang po a pol lampang rin hlel thei turan mu chuan ngai ven bik turin an hriat tir ngal boka chu tiang thil chu an muni phot chuan forensic lam ho tu te chuan crime scene dak te pa mi nen chuan a in mil le mil lo hriat the anin be sei ani chu tia ma son na lomom takan nei mek lai chuan stenton an ti khuwa kebung an charna eten kong pui atanga hlavak lova mi patak sabor ni nge hriat an char thu report an dong le tariap maya cholkar thum chunga tak sabung an char panga na ni baka tun chuma mi phei chu alian tham ta hlea medical team ho lo en dikatan laboratory laman thon phele ta ani uluk lut tuka an dik nuwa medical team lam chuan thil lomom takan ron mu chuak vele ta hlau maya chu taksan char tang chuan a thi chan ni nge turan hre thei ta a hnung zanga chuan chem te vi na hnu maloma chu chuan a lung khoin chu thi pui ta nian ring ani ten victim chu ang rual nge ti le eng sang nge ti ta porin danan nei ta boka a ruang am le tak sabung sang sang te an zir chian hnuwa mingo fit nga le in chiru ka changa fit nga le in chi somin kar kum som li le somrukin kar vel kezi za changa za pariat in kar vel ani an ring ani kim chuan an hriat chin a thui ve ta hret boka nu chui tu te chu phur na men in an phur talova ti chuan thu hriat thar nen chuan ram puma mi bo report an chin chiana National Missing Persons Database lama an ruang char ni thei om chu an zong tarup maya ti chuan mi bo sang chuang zinga du sak big wang po nilovin mi pakatan thur chuak thei ta ani chumi chu kumsom li pakomi London khopuya cheng Jeffrey Howe ni in abo thu report tu chu au nau pa nia a kumte a mel om dana suya chang te chuan ama chu ni ngei nan ringa ma se thil boi thlak ang reng de walo om le ta tlat mai an ruang char chu mi bo Jeffrey ngei chu ni ti fin fiana turin a DNA sample an nei tlat lo maya a chung te DNA chang han zon don lain Jeffrey chu an ril ra nilovin an falak alo ni le zel boxi nu chui tu chuan ti dan turan an ngai tu awang fanga thiam na chikhat craniofacial superimposition an ti mangin hriat chuat thei anin be seile ta chu toy zong in om zia chuan an subject luru le adam lai thalak en mil ani bera ti chuan database Jeffrey thalak le an luru char chu in tiat theng berin anan da duna atnar omna zone le pian mangte amit omna zone le akhur thuk dante akare zone zong nen anan en milta chu tinga uluk bon tuar turul tuka an dik nu chuan an ruang char chu Jeffrey Howe ngei chunin an sheta chu tia bozi zel tlaka an ngai nu chuan aha nena en mil turin a dental record an va hai chuak le ta mithiam te chuan chu dental record le an luru chara ha chuan an en mil ta ti chuan a topa an ruang char chu Jeffrey nge ni tian fin fia thei ta ani chu ta chin chu malak pol sam ta zai maya nu chui tu te chuan rang takin Jeffrey chanchin a address ti te eng na nge tho thin tiang reng te chu an chui chuak ngal zunga ti nei zon na lama tho pui te le anim nai zual te po an sha chuak nual boka amma ai ngot chuan an development chu a developing tak meu ani Jeffrey chu a sha chiang tu te piang in pangai na tom takani thuan soi deuh zela rual pol thiam ngil nei le thil phal tak midang ngai chang thiam em thil tha zong pum bil vek tum mi nilo midang nena kho sak ho thiam tak nin an se ni tin patai matak arwai tu le thopui te ta na thopui nuam tak nin an sei boka vil lo na tho dan dang lam velo mi tak takani ti chu chan chin an sei dan berani nu chui tu chuan a bo thu report na statement vel te chu a chang kai mil takin tin an chiara a bo thu u nau painon report lai chuan
ai nami pani a chen tir ve ni na soya a shwailu chan poeng dang wang nilovin chen turan nei lova thian an nin angin ai na om tir ve tamai nin a soya tin chunga in a cheng te chu Stephen Marshall le a kopui shara bushite an ni ti te report a chuan alo in ziak ani chu ming Stephen Marshall ti minga han chiar chi chu Detective Sergeant Ein Sigari chuan het sala ati chuak ngal thot maya chu ming chu a hriat chian em awangin ein sum man meulo ani nau pan lai tang lo in hreton nia a than len chodan po hre chiang khop mai anin dan ken kolam na thola in Marshall chuan sual rong bol lama thlanga in kom zui chu soilo an chil chak na mual po in hlat ta viau ani chutia an victim Jeffrey an aina tir pa chu a hmel hriat Marshall ngei mai chu ni ti han hriat chuan suspect dang dab boy po chula ti lo ngala ami zia tangin Marshall chuan tol tha poisa vak don lo ti a hre chiang tlat ani ti chuan a thi na chu a chena in a tang nge chui tran turin Jeffrey chena in lam chu an pan pheita ma se tol tha khe suin ni thuero an zep tlat thung atak sabung sang an chara tunge ni tian hre chiang to ti poeng man sei chuak lo buka ain nei tu bero bo wanga vatlo ve mai mai anga in soin mi bo case bo zui satliangin anin lantir ani ain an vathen chuan ain lua pakhat zok Stephen Marshall chuan alo dong songa Detective Sergeant Ein Sigari chuan a han chibaya anin mu lo na lo rei to baka Marshall chuan chu ti takin police pakhat ve mai chu lo chin chi lo te poniang tunge ni a hремia lo nin alang Detective Pyro chuan a hre chiang ngang maya palian pui fidruk le in chini zeta sang in thazo tak jim te polo hong ve zak to anun danina zirlo wanga tla se zui ta ni ti te thlengin a hre chiang khop mai chu pa chu a sek ve chung boxia a thin rim thu tanga poisak nei lo lekhin a chewak mayang ti te po hlo mangreng takani ti tura do kanan an kil dun po chuan Detective aina chu a zamang reng lea a hu hanga na shim baka rin hlela wanga thu zot fian ni ti te chu lo tilang palanga engma soi du lo mayang ti te hlau tel boka ma se rei ponin kom main Detective nge chuan thila lo zot chik man lea ama ain Marshall chu a zam zok ti a man thiam ngal chuta chin chu a confuse zoka tang chhota ami kompa ke khur der po amu mai lo chiang le amai ro chu detective chuan a che zi chu sha thiam angin om du chuang lova thilvel po chu ti takari la soi pui du lo ama Marshall le akop pui sarai le anin nei tu Jeffrey te khosak khu dan tlang pui baka thunep noi te baka soi pui du ri lo ani Marshall le sarai te soi dan chuan Jeffrey an mununun berchu a ma thla February thla dai to khan ania Jeffrey chuan sumle pa ya harasat na lian taka toka akal na lam tur po sei chiang lovina zin chuaka a bo ta wang rigot mai niin an soyani ma se an thu soi dan churin hel na lian takan nei ngala chutite topa in nei tu zo kalbo ngat thuam lovin an sia tin Jeffrey chuan ta na thian thaber atlazar noya kuang kwa tu oko pui ne na chena tur nei lovan om lai po aina chen tir tu nia hun rei taka ombo dona ni chuan achina shil ngei turan ngaya alo shillo ni poin an mani zok chuan an ngai ven hlenga tu tenge kom khoila ma nge kal ti te chu shet tumin an be ngei turan ngaya chu tianga ni laya engma soilovina chuak ringot han ti chu akong manglo hlein nu chui tu de chuan an shedeu tlat ani chuta anin biak na chu nu chui na ko ngala tangkai don chawa korta hial pon la phordu don ti hrein detective pa chuan lu takin anot bua chin chia ngawa anin biak rei nu pe chuan thil ni theilo hul hwal soi chuale atu soi in kalom tanwal ti aman thiam boka aring hlel sual don lo ti a chiang chho viau ani anin komzo nu chuan in le chevel chu en dikan du thu han shila Marshall chuan hnial em lo nain a chou vak lo ti hriata ma se chu tak chu nu chui tu le tan thil chakom takalo ni le chia anin zui lu ta ani
Anin chunga chuan khum pakhat malom lova kil khata mattress ham por theyang chi pakhatalo om deuh tlonga chu chia chu mut theina chian munia makantin achan oman ngai to thiam lo hle detective aina chuan an pai khoi tu zon mek te chu chu ina cheng ve pani marshal le a kop pui sarai te chu an ni aring het bur to chuan lameng ma siamin pona va chuaga kota ma lo ngak reng tu police officer ring mazat ne na chuan thilom zia te shilfein anan soi hova in chunga mi pani te chu man phot mai thain an sheta ani ti chuan police zong chu hruain ina chuan an valut lea Stephen Marshall Jeffrey Howe-a tha thua rin hlelini wangin manini e avati rum ta ala chu vele Marshall chuan ka sheta chia che ati veta anin hriat chuadan a sweet lem lo khop mai ti chuan police station chunga an hanin kom thale ta a mai ro chu Marshall chuan engma seidu tamia alo maya engkim chu ka chang lawang ti bakin a chang du bau lo nu chui tu tan la han nor lui chiam theini lova danang taka thiam lo chantir al ni lo wangin a seidu bak soitir theini tlat lo police in voi duai lo an lo dop to ni wange ni dan tela chu shevei phian le ngala Jeffrey tha ni ti hriat khan makitiem ti taknial po ka chang lawang ati mak maya athi thua hi nge soidui nei ka chang don lo athi poi tiem ka chang don lo engkim chu ka chang don lo ti vekani mayani Marshall chuan ain soyo kang ti hlawa adu bak soi lui tir theyani lo ti ain hre chiang boka fing takin a chang ti nu chidure chuan an hre thiama chu ti rwal chuan ain lak fin pole ama le ma thiam lo in chan tir zel ti pon hailo Jeffrey thina chuan in nam noi lo tak tak ni se eng wangin nge eng ma soi du lo kherang ama mangai tu le atlak chiat ber lai po lo tuam hlom tu thina chu atur hle turen don lom ni chu wangin a chan na fing tak nia lang chu ama an ril hlel na ti zual tu mai ni zoka amai ro churing hlel te ma se ti vak ngai na lom chuang lo an ni man te berin eng man soi chu du lo chuan evidence manga an tran mun phe saka patrual lova chiang an poi khoina ti lan na tur fin fia na fia fai fek fokan hai chuangai don ani lelama chuan an phat ngar nu an poi khoina fin fia ni le si hian an shremna tuar tur pon zok thina heti hian lo phangar ngar se nakina na bonden strong turul tukin kan la shem rup donia an tiril ru rau to mayani ti chuan evidence hai chuala ma chuan an ril ruan an seng chota Jeffrey chu Marshall le sarai te chuan lo thatta se ama in chung nge chu an che darem chan na ber tur ni nan ngai phota tin a hnung zanga vitin atak sa te po lo chan som ta se thisen turu buru atama chuak lo thei don lova chu ti ni chuan a hnu matal chu mu chhuat thei anin be se ani eng angan na sa le uluk point lo ti fai to ma se man ro chi sang manga an be pho chuan thisen cham bang chu khoi malaya tal mu chuan in be se a ti chuan an che nei na chuan tol thana hnu ma chu zong turin anin buat sai ta ani mut pindana changin an chana abi ka siameng ultraviolet light mangin tisen ni thei tur ka yo mem tian an dik masa carpet noi anan keu chuan tisen kaina hnu ti hriat tak lo rang de nuau hi an mungal pang mai phur takin an na chu an chun zom ta zela skirting ate chuata le bathroom thlengin tisen tlin na chu an mu chuak ta zel maya om zia bera chuan chu in chu tisen in a bual koi vek ti na ani ber anti fai uluk zia chu makzoka eng tin nge chu tiang khopati sen kaine sa chu kim taka anti fai thei zok ti mai turania ma se forensic science thiam nai ro bum rual ani lova until ti chu hai chuani ta chau zok ani nu chui tu terin dan chuan bedroom a chuan Jeffrey chuan vitlum photanga akhumat lu ka wangin khumpha vela te chuan thi sen atling na salutuka ti fai ai chuan the thang mai ol samzo ka wangin akhum chop chuan khoi emon the thang ta zo ka nian ringa anina khum mu turom lo chan po ka hei che hi anian ring ani chuta
Achanom pan komna Jeffrey thi hun lai vel nia ngaya chuan mi pakhatina ina tanga mattress aron puchhuak lai mu thu lo sei le lau mai boka ami mu chu marshal ngei chu ni thu sei bok ani nu chidri chuan mason nan mu chho zela tinin chuan dapna chuan ruang tuam na dakte pal mulan mu ne na inang deuh thilan mu chuak le lau maya laboratory laman han shil chuan an lo phur ngang mai chu thil chu mutna mattress ham puar le ti thep theng chi hi nia chu mattress chunglam chu velvet puanang deuh hian a nel thepa ara bar longa mutngat aya anom na tura asiam tu ten an tiania rong pola la ni zui ti chuan chu mattress mullama chuan dakte banan nam be thlopa anan khole chuan lapmul dum pol chu lo kai tuar maya chu nge chu ruang tuam na mi nen khan uluk heavy u chokin an khai khin ta ani amma saberin comparison microscope anti en len na chami nen alan dana danglam na leinan na lai omem tiran khai khin masa ani alan dana danglam na chete maum lo ma se an ni khuzong film khur uluk ngan bon ti taka aya chik le zol en dikturin an pas chong le ngat ani ti chuan apani natan microspectrophotometer an ti mangin anan en diklea chu khol chuan ti pol nana an rong man lama en dik ve thunga chuta po rong thu mun chi manani tia chiang le ta chuta po chuan an la du tok lo chewa en dik na chong thum na tan Fourier transform infrared spectroscopy an ti mangin anan en dik le ngata chu test chuan siam na tan man ro man te eng chemical nge manani ti chu a molecule nen lama chiangin a han fin fialea chu tiang te te a po chuan ala in mil thap mai chuta aze chuan ruang tuam na dakte ba mul kai chu marshal te mattress mi ngei chu ni tia chiang ta hlea chu ti ni chuan bob velam chau an char chan dara polythene funa dakte pa char tu chu marshal ngei ni tia chianga nu chidre chuan an ngai ta ani chu ta le aya chiang an la mu bel ta cheu maya dakte pa chuan la mul hring lam pang hian mutela khoya changa kai nge tian sha thiam lo hlea ma se marshal te balbo man hai na lama kor hring pakhathian hai chuak le nol maya chu kor le la mul hring lam pangan mu chu a mang bok khan uluk takin an en diklea alo in mille thlap ani a mai ro chu tiang kopa fin fia na afia fai to chung po chuan marshal chuan eng mala seidu chuang lova ma se nu chuidu de chu an zam chete ei to lo an nu chui na chuan kaldan ngai nan kalpui mia to mai ni tu poi mo shet bel turom takin tin Jeffrey Chenteo an kom thei anan kom kwal lea chu ta po chuan thil poi mo takan va shet bel le ta hlau mai an seidanin Jeffrey chuan mi khwalte pani chu amangan pui thu lo sei chuak to a ain luaman chu tlem tal choi ve tura ti poin an choi ve du mi alova angai dana ni lo hle ni ome chu tiang an thu in mil lo na kal zela chuan he tiang van doina hi tong ta ni thengem ti chu zona om thei takalo ni ta marshal te chuan khosak na tur mun pon nei lovania Jeffrey chu khoe morei takzin bo angin om ta se ain luaman te akosak na ba zong zong chu amingin na lakal zel dona azaran zo thei dona wangin athi ain an ta na la hlok zok cheu dona chu tiangai to na chang chuan an mani chan pui tu chu thatin bo anga lan theinan aruang pot tunge ni hriat chua theilo turin an chandar ta ti na ni thei tatlat ani chu ti lai mek chuan digital khovela an victim le suspect te hun mandan lam lo chui tu cyber team te point thil poimo takan lo muchuak ve boka pu Jeffrey phone record an chuina changin athi ni turan ngai pathian ni chang chi khan a phone a thim maka tu ma belova tu mainan betolo bok tian shetheya a handset omnan chui zui ngala atuk thojan nia marshal chona lo shaldai tian muchuak ani tin chu mai la nilova Jeffrey car chu online bungro zorna eBay la man lo zuar vel ham tin muchuak boka alei tu ne na changein an zordan chu hriat chuanin alei na receipt marshal kut zia kom ngei po mu le tania base na lian tak nen chu receipt chu an endika an du ber chu a fingerprint mu chuani
fingerprint en dik dan chi khat nin hydrogen chemical manga song bolin anan en dika chu tiang chemical chu mihring taksa tanga chuak amino acid nen in pol chuan noino kronga lo chang ta thina chu tiang anan ti chuan an base ngein fingerprint chu an muta marshal kut thlan an khai khin nuwa in mil che tian shele ta marshal chuan Jeffrey kar chu thi nuwa shal sak ngei tia chiang le ta ani tin Jeffrey bank account set vel dan an chuina tangin marshal mai ni lovina bill nu sarai ngei po banglo tian muchuak le ta zela Jeffrey credit card mangin movie site pakata account chu lo recharge mese thom no le bungrodang zorna site ate account hongin alo bazar ve hamani tin Jeffrey chei do kan man to tak chu alo zuar boka tinan pani chuan an account a paisa transfer nan Jeffrey check an mangnual ti mu chuani boka tin bazar le thingpui dor sang sang thila nei lai CCTV footage atangin an munual boka Jeffrey account chuan roka a paisa mangin nuaman chen ani ringot mai an tol tha turin bot sei luk dante nu thup turan be na sat dante mishing ruang meu po za zo lawan che dan zong dan ngai to chuan in thup bon turu le film khur heavy nung ziom takan nia ma se lang sar theng berasumanan mangle site an mitha bungruan an zuar le ham site hi an timak angrenga an mol kan ti don nge man chuai ve shim ti po she thiam hara kutling lova sum nga te hi anin thup thei tak lo an sum mandana alang chuak tho an ti tenen po hian ang khata ngai ve thei bokang chu poi khoina thlen lai hian Stephen Marshall hian sia Toledo car aneya chu motor po chu en dik turin an la a ke thla le crime scene motor ke thla an rin hlel te chun an en mila chu ero alo in mil lo ve hlawa ma se an be se lo zok thilan mu chu belle ta thung a motor nuwa chuan a na tho phe khok pakhat hi lo da chu ta chuan thisen ro to hin mule tanol maya ti chuan chu thisen chuan dik turin an thon le ta chu thisen atanga DNA mule Jeffrey DNA chuan mil chi tian fin fia le ta ani ti chuan ro rel chu St Albans Crown Court a January ni sompani kumsang ni som atanga nei chan nia fin fian an nei khal thato buka prosecutor de chu an confirm rem to hlea accused te pani chu an theng ber shem na pe kan chak zek poni pasek changchung fui por chuan sai meng po punal nal thei tur khopachak ruang chan som ti vel po nga tan ma ngai lo paro rum marshal chu ro rel na ma han din meu chuan marshal po min ti to su mar te tin min ko zok to ro tiniom takhian ami ziaron dang lam ta vek maya azam chele ti hairwal anilo a khup mzul to maya a ma manalo to na tiang mai ni don lova a thu boy or lai chu tual tha khesa po ruang thlenga chandar khesa ni mio wangin a shamna nep thelo ti chu mi mol bertan po she thiam lo turom lo chu ta le court chunga chuan pachak ro rum marshal churon ding chuakin engkim hi sarai ti vekania ke chuaneng mai rol na ka nei velo tin a bial nu chu mo pu fai ta vek mai a mai ro chu sarai telephone record an lo chui to na tangin tol thana thlen lai takhi chuan sarai hi chui na lova a thian te tloina zin chuak dai tian lo fin fia vek to a marshal chu a che chuk chu fu lo ve khop mai chu ta evidence an phor tak mai chu marshal tan chuan a der dai te po chakom rum mai thei an pu na laka tang chuan tal chuangai na om don lo tia chiang tareng maya ani po chuan din mun chu a hret chiang aniang ro rel na zo felani mai na thu thlaka to that tu chu ni ngei thuin puang tange nge ani nu chui tu te makti tak mai pakhat engtin nge mishing taksa chandar chu thiam em tinan zo chuan a main misual pol pakhata lo tel to thina chuta chuan mishing chandar ti vel chu lo ti photo ni na soi hem mai abial nu sarabu shero atwal tha thu boy or chu ti top saknin ro rel na ti khotlai le sual thup zonga che ta wangin kumthum le thla ko chung tang turin an shem ve ta thung ani ti chuan Stephen Marshall chu a thian pa a chan chiat berlai aina shoi lu tu Jeffrey Howe-a tha wang chuan
dam chung tang turin a chung thu relani ta kumsom thum paruka tan ma chuan parola chua po dil thei don lo ani kumsom thum paruk chu arei ve viawa amai ro chu ama du sakalai na tu chunga che du dan han ani chuan he aina sa shem nei a phuani telo ti ve taila tun min dem lovang chumo ole khati zong ka tun chum Geronimo channel crime video kan ti chuati chu lo ni le ta ngai no min lo ti le ngei kan be sei thlipui ro puila ka lo himula video thara kanin mule chho don nia in za vain tuk chuan nuam choi tui mut tui mang thale vek ule